a join turang ang chun join to turang ila mo chuanin heta hianin ascending order le descending order kan ziranga kan shat thau to tura chon ila ascending order nge descending order mase chumi pialama school at chuak dan oma mo board vela exam lo chuak dan oma mase competitive fighting e lo chuak thin ho vel kan enanga chuan kapen hi culture kan check lok culture le class kan lut chan ngalanga zaina hianin karon dang ngala ascending order kan ti reng reng chuan enge kan ti chuan ascending order chu kan hriat thiam dan tur ber chuan a to z example a karon peta mo a to z karon pe a omzia chu a to z kan ti omzia chuan atlem atang tama kan lut chho tin ni mo rai tan adang lam na lai ni a atlem atang atama kan lut chho bat thina chuan descending vele thungero chu z to a ni vele thunga omzia chu atam atang atlema kan chuk thale thung thina khalai khan dang lam na ni ta chuanin helai hanin ascending order hi kan soi fia le longa a to z kan ti ta tiro a to z kan ti mo enge omzia kan ti chuan ti hian lo en tawla adidas sign po height lampangin an kal thina ti hian a chho zel ta hi ascending order kan represent dan ani mo atam atlema tang atam alu chho char chara chuan chu entinge kan ti thin kan ti chuan hei tiang hianin kan denote thin ta entirnan mai mo tite hian kan ti tite hian kan ti thina kha kan chok chhonga in hre thiam tura ngai bokila chuan entinge kan zia thin kan ti chuan helai hian a ni tang se ta hian b ni tang se chuan ti hian kan ti thina ni omzia chu ai hianin b hi sang jok thina mo ani lo pon a to b ti lo pon 1 into 2 kan ti thina omzia chu 1 a hianin 2 tam thina ni entinge kan zia thin kan ti chuan hei helai ka zia danang hian ti hian kan ziak thin ta ti hian kan ziak thina ni lo pon chu ti po hian kan ziak thei ni khalai kha dang lam na lai ni a omzia chu helai mi omzia chu hei ar zo ka tiro ar zo ka azui thatel tel azui phel tel ta ti hian ar lampang hi tam zo ka ni azum lampang hi tlem zo ani a khalai kha kan hriat thiam thei dan kan han soi fia ni a chuan descending order po kan hriat tur chu descending order chu z to a ni ta omzia chu ti hian an kal ve le thung ta z to z ani le z to a tur ani a ti hian an kal thin ni ti hian an kal thina ti hian khalai kha atamachang atlema achuk thavele tel tela omzia chu tipo hen kan ziak theya 1 entinge tipo hen kan ziak theya ni lokon tipo hen kan represent theita khalai kha ashil fia na lai te kha simple theyang ber ka soi thiam dan ani a kan hre thiam zel tura ngai la le khoi chona kan lut chho chananga entinge khoi chona kan chwa thin tu na kan enang chuan hen kan pheyanga kan lut phenga arrange the following number in descending order nita descending order ni china ka hrilang cheu khan descending order chu z to a ni ta tiro atamatang atlema kan ta thlatial tiala tikhan ain represent thina chuan hela hianin question karon da 5 root 2 ni ta tiro 5 root 2 ka chaw dan hi uluk deun lo enula 3 root 3 chuan 7 root 5 ania chuan 9 ani top ta hi entinge kan chawng kan ti chuan a concept a tir te tang ka sei tia ngaranga omzia chu entinge kan ti thei kan ti chuan helai 5 hi root chunga kan da de ang mo root chunga kan da a tira ta tian pon anon da ngala root chunga kan da chuan enge chan don kan ti chuan 5 square ani don hei mo ai a chiang sa a 5 square ni dona an enula 25 root chu enzange 5 ani atiro ti hian entirnan me 25 into 2 lo ti taila 25 root chu 5 ani 5 are 25 ani 5 a pona kan da chuanga root pona mo 2 hi square root ani lawa ti hian 5 root 2 kan jiang mai ta kan da lu chia khan 5 square pon ti thea 5 square chu enzange 25 ani le mai ni khalai te kha danglam na lai ni kan chu tiang chuan question hawi kan chukang mo 5 hi achunga root chunga ka da lu ta 5 square wa changa 5 root 2 vani chuan chu tiang bokin helai 3 hi
helai apola 3 ka zia hi root chunga ka va daluin enting ni don kan ti chuan 3 square vanianga 3 square into 3 lai 3 sa chu hei root chunga 3 hi ni a so tiang point 7 point root chunga ka vadanga 7 square lo nianga into 5 lo nianga chuan hei po hi root a nei velo 9 hian 9 hian root a nei velowa root chunga ka vada donin enge ani don 9 square ani mai ti hian mo 9 square va chang dona khalai kha danglam na lai ani a le tu na kan chok chan lenga 5 square chu in zange 25 ania tiro 5 5 for 25 ania chuan into 2 nia ti hian basic talk toin ka chonga 3 square chu in zange kan ti chuan 9 ania chu tiang po in 3 kan ziak lenga mo chuan 7 square in zange kan ti chuan 7 7 are 49 into 5 ania chuan 9 square in zange 81 mo chuan ti han kan chok te lenga 25 to are to 15 ya dero chuan 93 are en zange 27 ania chuan 49 5 are en zange kan ti chuan ti hian kan ti te ya 5 4 2 kan ti te 2 4 5 ania ti hian root 81 po kan ziak liang le tuna ti hian final answer kan hu thei to renga chin entinge kan zia thei kan ti chuan descending order ti atiro descending order ti chuan atam ber kan zia kang tuna final answer kan hu thei to a elai root a hen an te 50 nia tero elai 27 ania 245 ania ta hen 81 nia enge tamber kan ti chon 245 hi tamber sin tan root 245 ti ziak lowin engtinge kan zia the achunga mi helai mi hi kan zia kang root 7 root 5 kan zianga he kan ziak to a adota enge latam 81 hi tam le sin 81 atama ta hen 9 ka ziak lenga adota enge latam ber kan ti chuan root 50 tam bera helai mi hi ka ziak lenga mo helai mi hi first na nia hi second hi third 5 root 2 kan ti le meang hi old question ania chuan enge tlem ber root 27 hi tlem ta bera chu wang chuan atop bera 3 root 3 ti hian ka ti mai ti hian descending order mo descending order in kan da ta ni khlai khan zon ai nei chuan min zo thenga question hi kan lut chho zel dona hi type 1 na chawl ani hi o type 1 na type 5 vel thleng khan ning ka sia type case 5 thleng uma chuan hei case 1 na ni a chuan zona lo chuan repeat ang lo chuan next kan move on halanga tuna ka chodan che question dan po hen le lama karon da ta arrange the following number in ascending order tuntum ascending order ni chuan a to z concept kan da ngai zia chu atle matang atama kan lut chawang mo ten kan ziak thea ti hian kan ziak thea 6 root 2 nia tiro chuan 9 root 3 nia chuan 4 root 5 ania 9 le boko le ni hi ti hian chuan 6 hi root chunga ka vada chuan enge 6 square lo nianga into 2 mo chuan 9 po root chunga ka vada chuan 8 ti hian 9 square anianga into 3 lo nianga mo chuan 4 po root chunga ka vada chuan 4 square vanianga into 5 chuan root 9 9 hi root akvada root chuan 81 lo nianga 99 are 81 khani meya chuan le next a nge 36 ania tiro 6 square chu into 2 nia ti hian chuan 99 are 81 into 3 lo ni le a chuan 44 are 16 into 5 lo ni le a chuan 81 bok ti hian kan ziak theya next sai nge kan ti chuan 6 2 r and zang nge 12 ania tiro chuan 6 3 2 r 6 72 nia chuan 24 ania chuan 0 nia tiro 80 ni a 81 le ascending order kan danga ascending order hedi azia ta kan khan atlem atang alian akan lut chawang enge tlem ber kan ti chuan root 72 hi tlem ber sin root 72 hi tlem bera chu wang chuan enge chungami 6 root 2 kan siam hmasa ber thei ti hian 6 root 2 kan tianga mo chuan enge dot kan ti chuan a dot chu 80 ni lenga tiro he lai mi 4 root
5 hei chu basic ngoi ni a type 1 hei chu although na chuan enge dot 81 hi nia 9 kan ziak top the enge tamber 2 4 3 9 root 3 hi ti hian answer ni me mo ascending order kan da nuwa ascending order in ti hian kan da ta ni atlem atang atama kan lut chho tianga chaw zia tur hi ni a mo a ol bera tiang hian kan hre thiam tur a ngai la repeat ang ngai lo ngai lo niang mo repeat ngai chon lo soi ula soi tang khan le tuna type number 2 type 2 a kan lu tang type 2 a enting e question na lo lu thin ni china khanin tiang hianin question lo chuak ta se entirnan mei mei mo tuna hian na hianin true ni lo in 3 ti zong hi hi chon ta hianin entirnan ta hian root 3 ka ti top ta ta hian root 3 ani wang khan lungai mi lo ula mo lungai lo ula entia chaw tur nge kan ti chuan ten a question kan ziak thlanga 3 root 3 ni atiro chuan 6 ba 6 root 5 ania chuan tuna le entinge kan chong kan ti chuan a root ho zong zong a root te kan ti helai mi ho hi 3 te helai mi te mo helai hen engma lo wa ma se lo wang khan engma lo ti na ni mi lo ni on la hi na hen 6 so matiro ta hianin kan la photang entia ti tur nge kan ti chon ti hian prime factorization method in kan chunga helai mi lo kha arukin kan ziak la ngai lo wa square nge nge thin la hian mo square thin na chu wang chuan true kan tianga 6 ti hian soitang khan tiang kan chokanga LCM kan zongang tuna mo LCM kan zonga 2 in kan sela 2 3 nia tiro 2 1 ania 2 3 are 6 chuan 3 1 1 1 chuan 3 2 are en zange kan ti chuan 3 2 are 6 hei hi LCM ani ngal ti hian LCM ani ngala ka chodan hi uluk dem lo entang wala root kan ti bonga ti hian 2 kan zianga chuan li 3 hi ti hian 1 by 3 kan ziakang tingzel hian so tiang pokin le lama po 3 kan ti bonga 1 by 2 kan ziak lenga ti hian 5 kan zianga root chung mi hi 1 by zange 6 kan ti thei ti hian khalai kha in thiam turanga ila chuan le LCM a 6 kan nei ta tero denominator zel mi hi kan la a LCM kan zunga LCM chu 6 ani ti kan muta chu LCM 6 ani ti kan mu chu ti hian 6 kan tianga 6 tian 6 kan tianga chuan kan multiply nga kan cancel velanga 3 2 r 3 kan cancel nga 3 2 r 6 anianga mo chuan 2 en zange 2 3 r 6 chuan 6 le 6 en cancela en zange lo la bang ta kan ti chuan 3 square banga 2 square banga chuan 3 cube banga chuan en zange bang 5 1 chia bang ti hian chuan tuna en tinge kan chaw le thei kan ti chuan 2 square chu en zange 2 2 r 4 nia tro 3 square chu en zange 27 nia 5 raised to the power 1 chu en zange 5 bok chuan ascending order ti wangin enge tlember kan ti chuan hei 4 hi tlember sin chu wang chuan en tinge kan zia thei 3 sorry root ten kan zianga enge dot kan ti chuan 5 na hi nia tro helai mi hi kan ziak lenga ti hian mo enge tamber 27 tambera hi kan ziak leang root 3 hi ti hian me then ascending order kan da to nuwa hi final answer chu ni me ti zel tur hi ni a akhoi dan kha chuan helai mi te lai te hi in hre thiam lo ni pon ka repeat le lo nga chuan helai hian in thil thadeu me LCM a kan sil le lo chunga 2 3 6 ka kan la ta ti ro hei helai 2 helai hian 3 kan ti ta mo lai hian in root 3 oma ma se root 3 chau ni lo halan arukin square om nge nge thin 2 om thina khalai kha kan sian nga ya ma se kan ziak lang ngai lo 2 om wang hian mo chuan x bula 1 aruka om mang chiang hian ni a ma se 1 chu kan ziak lang lo ang bokin helai root bula
lai tru hi kan ziak lang ngai lo sim sum khalai kha kan rian nge nga ya en wang e ziak lo po kan sel wa chon he hi direct in LCM en tinge kan la theng kan ti chon la hen uluk de lo en ula emi hi chik thave de me ni mo chon thi enge tam ber hela hen kan ti chon a tam ber chu 6 ani ta tero 6 hi tam ber a 3 table a 6 o mem kan ti chon yes 3 2 or 6 ania 3 chu kan en lawang 2 em table a 6 o mem yes o malom 2 3 or 6 chu wang chon 2 po kan en lawang 6 hi LCM direct ani ti kan hring hal thei ti hian mo chon chu tiang pokin 6 ania tero chuan 18 ania 36 te lo ni tang se ta hianin 6m table a 36 omem 66 are 36 nia om chiang lom enge tamber kan ti chon 36 hi nia 6n table a 36 omem om awangin 6 kan en ngai lo reng re mo 6n kan ngai lo wa chon 18m table a 36 omem 8 1 is 8 2 16 ania tiro chuan tipo hian kan 26 ti zo hang mo 26 ti zo hila ti hian en tir nan me lo ni tang se 18m table to bo 26 om ta tiro chu wang chon 18 pokan en ngai lo wa direct in 26 kha LCM ani ti kan hrengal the ya chon en tir nan me 6 te